tlang au channel lo clear chin tu zong te in zawaiin sibai le vek ule tunjum video at chuan Turkish movie dangdai tak mai kumsang ni somni pathum kumati chwa in your dreams ti hi toikim taka thira ngai thla kho zoi na hun ilo nei le ang umyang Istanbul khopuya cheng tlangwal tole chelo zet nun nuam tak mangme khi aming chu engen ani a amit la zong chu a hla lo kan ti ang tur chi hi ani bok a chian pa si hana bula chuan a mei chekop mek ida chu bandai adu tho soin in nei chung changa soirenga keila in hetia leo kwalvel mai hi kala chak boksia ati an chian dun chuan hun pakhata kal dunin chulai hmuna cheng te hne na chuan anin lo lai chu chhuwa san turati in engen chuan helai hmuna hian inlian le ro pui takan sadona aya chena in tur chata kan pe ang cheu atia in rem siam pui atum na sa hle ma se tar nu pa te chuan kan fa te seilen na le an dual chai chin na mun ani ti in chhuwa san mai an tum hau lo he mei chia ve thung hi chu peilen ni in a chian nu hi marf ani a marf chuan kumsom thum ka chuang to a mi pa nei tlak pok la tong lawania ti in amang ang na sa hle peilen chuan hunala tamalom i man mu ani kha tia hnemin karlava an na tho na mun tor chuan thlengta alandana chuan ani pani hi wedding planning na thok chin ni in an tlai dun ema wangin an bo chuan alokam khadun laka chutianga thlentlai fo chu an ching chhun zom zel ani phei chuan an na achanga bandun maka avau zui bokani zana chuan an chian dun bokin restaurant hon tharna party ya kaldunin engen le achian pa si han te po khan he hmuna hian mei chia an lo chwa pui ve nge ani engen chu thawin chaukalama achian pa chef emre a muturina kala engtik nia emo chuan ama pola restaurant changtlung tak hon via chak thu ti ashil bial panei lo ve peilen le marf te po in charges tur lam an lo mel dun ve tak na a ma se putar bak ron nai tu wan nei talo peilen ni ngei lutuk chuan ngei om taka chong khumin nunglam kongka achanga chwa dun da yan tuma ma se an tum lo lutukin chauka an lu dun lol chuta chuan engen le emre te nen khan in tong fu hlawin engen le peilin te chu anin mel toka dun nga hle chutiang bukin marf le emre te po atuka chuan engen le peilin te chu khum khata an lo mudun ringot maya angai nan shelo dun hle in nei zung bunani ti an shat nu phei chuan an chi ai na sa hle thil thlenga chuan in mo pu tonin anin hial boy na sange mai chuti lai tak chuan kongka kikri sha in an nep noi order ron deliver tur an caretaker aloni engen chuan tunge kani chuan he in hi tu ta nge ati de huwa wangin chu pa po chuan makati kher mai anin nei thala ka mu thu ta wangin peilen po chu a autrial na sange mai an social media account en khalin an lak lai an shat hau silo thalak tam tak chu alo la in upload tek zui alandana chuan kum ni chungot an lo in nei reng to bokani engwanga chutianga omdun ringot chunge anni ang ti shatumin in chung chu an haidun chiama ma se eng man mulo engen chuan akeya serlian zet mu in engtia nei ngot nge ani ashathiam haulo peilen chuan in nei ti vel kha chu theng hil makla min nai lo reng ang cheti in a in tlo khal ngal pana engen po in ke yang pasal nei hi angai po ngai tua su atilet ve mak peilen chu achianu marfin na a kaltura aron som wangin achuak tona caretaker pa chuan so ikar po ka silfai sakto chenia ti in alo ko mua kar nei ngai reng lovin kar alo nei ve ta chu a hlim ru hle engen chuan khunge ka kar ve ati chuan caretaker pa chuan cycle chu kokin kar nei ve hleinem hemi hlir hi alomi khalchin ati dai kar angai na te lul nen engen chu athin uru tun to mai ni na atlai le ta ka wangin peilen po in an boss hau chu a hlau lut hle ma se ama chu company nei tu boss bear ani to ani ti shia tir ani le tamaya
a boss chin kha a hnuaia thok alo ni dai to bokani thil in thak thleng kwal vel dan chu lom viau ma se a oi lo em awangin pelini chuan lom na chang po ala shawak ri lo engen la chu ana tho na hluya avakal veringuta awunaw nu chuan heta I thok to hleinem hei company te hi chui thian pa si han hne na ishal dai to kha alo tile ta heu mai engen a thin rim chuan a thian pa chu mungalin ka company min ruk sakani mo atia asa ip hle chuti na kalai chuan abial nu hlui ida nen anlo in nei to bokani ti asiatin a thin rim zwal tul nangma du dan vekalom hengte chu inun thak danglam vek tu peilen itonga building sakna tur in ti chha tur te po kha isu tirle vekani kha ti in athiam tho soi vetlat amang ang lutuk chu chian pa emria restaurant a kalin thil omzia zo chian tuma ma se chu restaurant chu ama ta nge yani ti shil shiat alo ni le boxi engen chuan kumhni liam ta thil thleng zong te kha engma ka sheto mi alo he restaurant ka leilai ompo hi ka shemia alo ati de huwa emre chuan doctor pon ito swal to khan effect ala nei don thwa soi reng ani alo ti thwai engen la in to swal ato lai reng po ashele chuang silawa abwai tul zo lelama peilen eroin anun masangot aya adin mun chu chat zo ka wangin nuama ti chan viau ma se engen eroin anun man mek chu nuam ti na anei ve e lo thung an pani chuan ti dunin relationship counselor mu chu cha antia until ton li andin munte an soinu in counselor chuan amma sabera chuan nangmani pani kha inin sha chian photanga in ka sha inin mangai chante in nei in ti tluk chante po chuan apoimo ber chu in pani hian in ngai zon that le in mamo ani ti in thuron alo pe a anin kara thil thleng eng man sha dun to boxi lo wangin pelini diarrhea in ziak ang chuan ma an la dun chanta a an first day ta chuan movie an endun thua in zia awangin an han endun le vela ma se uile kil thunpol ang hlovin anin hial char si tuipui ka ma te chuan kal dunin in ngai zon that le ngial chuan tumna saviau ma se engtin man la omdun thei ei chuang lo an first kiss chu peileni no panlaya an chen na venga an kalchumin an nei ti chu chiar fule in chulai hmuna chuan an vakal le ngal ma se chu mun chu ti chiat vek lo ni to in chhong sang pui alo ding khup to mai engenan building chen khat chuan company ta ani thule an malak na ani thwa soi chuan ka seilen na mun min ti chiat sakti in peilen chu a thin rim le a nang nen hian engtika ama kanin mildonin ka shelo arang thei ang berin in chinila ni mai ati zui tun engen chuan engtin tin moni a bengdai thei shamin anin zui hole ta naka in lamala an chung tele an chian te ho chuan an anniversary Pauline surprise party an lo buat sai sakrup mai peilen chuan an chung ko chungchang chu zor ru su in engen chuan kanu chu boral to a kapanen po kanin be pop to ngai lo ati a chu menu chuan mi sang thil soi vela changin an hun kal to a an nun dan tlang puite chu chui kir an tum dun na sa hle chuti lai tak chuan rin lo tak main engen pa aron lang hlol kumni chung khan anin kar khito chu alo chale man to ni in alang apa chuan peilen hi thla thlam mi alawang che ani hi acha zonga thlak danglam tu chi ani hi o kumni liamta a accident ito khan kar ni chung ni khoshilavini oma doctor te po nangma khan an beidong to ma se peilen khan akal san ngai mi alo chia engtik lai pon ibula omin ilo chat swale hun kha angak chin ani chuan ani vek hi kan pa fa a min sui zom le tu po hi ani ti in ashila chu min hu chuan engen po in peilen bula chuan an pa fa in kar khik chin chan chu soin ka hlotlin huna kanu hlim mel tur kha ka mu chak ema wangin cancer nat na in atlak buak to nu khan sum do na lu chil turin an la ka changin ka in la shanga mun hla taka ka zin lain alo boral ta sia ka omna ahlat ema wangin ka vui ve thei talawani hei wang hian ka pa chu kalaka alung oilo ema kan in lai chin na zong ti topin min ngai dam thei tamia alo bukani atia
chu mi hnu chuan fair takin anin kara lukham zep chatin an mu hil don zui ta ni engena jing tho chuan asam chu chete in alo chuak ve deuh ti mu in makati ru ang reng viau chuta le peile ni lo rai ringot chuan a thong dun kher mai an social media account en le ngalin kum ni lai an lo zuan kan le ringot to tian shethiam le chia an ti ngai na shelo chu counselor motura kal le in ani chuan inin mangai na konga in hlau thon na te in tim na te hi re vek sela heng thil vel hi chu abo duak karing ti in thuron alo pele kumni chung khan engi an lo an ti cheturin an chung te ho chu an tlo kwal vela ma se pele ni pumaron na thut damdo ina kalpui ni in nawa veizuya meichia zainab tia amingan vuwa chu ashin chuak tani an chau dun ema wangin an mutui dun zui hlebok ma se an harle me chuan ina lo omle dai to in an fanu po chu alo lian le to hle avoi khatnan an nun man mek chu nuaman ti in an hlimpui dun hle bokani engen po in hetia om hi nuam kati mumang mai po lo ni don sila har chwa to lova hetia om reng hi kathlang zok ati hial to an hun nei chu a rei lo thei ema wangle kumni zel an bo kan boksi wangin reilo te nuwa tarin an thi thwai don ani ti sha in an nun chu amle nuam thei ang bera mandun an du ta a an fanu te chu len chwa puin kumni an zuan kan le huna engtin nge an omle don ti chu ngai to lo sham an tumboka chutianga indu ton ve to tan na chu an sha theilaya avoi khatnan anin chu e kha ve ta a an harle huna engtin nge an lo omle don ti she hau lovin tui takin an mu hil zui ta bor mai ni jing lamdar thumrik ma shetin engina chu har lol ma se maktak main ama che in a in hluya khan alo mu tangut mai peilen po in amu manga athil mu chu chian nu shilve in engina chu avei zui le a an thil ton engkim mai chu an pani a an mu mang in chom lek alo ni peilen chu athutak ema wangin a chianu po in engin an chuatak nge ya muturin thuron ape a ma se peilen chuan ani te chu tlangwal ho satakani a mindu don chuang lo ati hnual rui atuk lama chuan engen po in amu manga peilen nen an kaldun to ho na zong chu tlo chuak le vekin amu mang chu angai zwal tul office a kalin inti chiat sak an tum ho po chu a chul le ta veka chu mi hnu chuan a thian pa si han chu mula in amu manga thil thleng zong te a shil ve hnu chuan amu manga mi ang nge yin a company chu a hne na shal adu thua shil bokani apa chu mule bukin ngai dam adila me che pakhat du em anei thu shilin nupuya ne nge atum thua sei boka apa po in ngai damin anu chi chu ahlana abial nu chu peturin ati thlap chutia aton manglama peilen ne na ansul nu afan lai chuan abial nu eda in ron call thuta anin kar buai chuar me ka wanga relationship counselor mu dun antum thu aron shil shele chia thuoi takin kalve mai takna a ma se ni thengangin a shelo dingde hluain in chen to zok mayang kamu manga ka me chemu kha ka mangayani ati ta hlol mai ida po in thinrim takin imu manga I me cheton mai wangin engtin nge min kalsan itum thei zoka ati a ma se engen chuan min shethiam ro ba ka kan pani hi chuan engkan ang tak to chuang lawang ti le chu arwal eda chuan umzuin anin dang boy ve lai chu peilenin alo hua anin ngai zo nge ni ti aring het mi a in thiar film san tumin alet le ngal engen chuan lo mu manin ahming nge hin akautalang lang mai peilen po ahlim tak zet engen chuan pan ngalin van duai thak tak main motorin asuzui tatlat maile ambulance a phur ani lai po in peilen chuan ompui tlatin kalsan lo turin angyen molmol engen po in theile theilovin anu chi nge mai chu hlanin karing chi ania o ati chuai rai tuna chuan thlasari lai liam to in engen le peilin te po ani nei ve ta der mai engen a pa chuan thusoi na hun mangin ni khoshelawa engena om lai po in peilin hian kalsan lovina buai pui veka
doktor te an beidon to nuwa po la beidong vedu lovin alaka be se na anei tlata chuwang chawin heng hun te hi kan thleng thei ani atia an hlim tlang dar hle ti chuan thlatam aliam le hnu mek phei chuan an mumanga an muang che in fanu an nei le tangeya hlim takin an chiang dun zui ta zelani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nile ri mai sela video to thlenga min lo thlir sakawangin kan lom le tak zeta video dangalo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chen tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule